So lamso Rajiv Gandhi Stadium ania eng teng so salai so tlang chunga eng so chuan sarve na ten choya min som sia ei kanan eya Aizawl best of the rest le Champhai best of the rest under 12 in khela Aizawl 4-0 in an champion ani son amuna kan en thei rawa tuna hian Aizawl best of the rest under 14 le Champhai best of the rest under 14 team te ain khel le mek result kan ngai chang reng ani group lama en chu chak om khop mai timedi oh rom pheng tukin jinga Champhai best of the rest kha penalty a kan hne lawa 5-4 in chuan first half khan goal khat kan score 1-0 nia chuan second half minron draw chiang lut tuk tak mai no rom pet goal an ni po han chuan full time 1-1 ania chuan penalty voinga ve en peta kan player pakhatin an pet goal lo hlau maya chuan Champhai an pet goal kima an va nei ta ni 5-4 in han final an luta chuan kan zo chia Aizawl best of the rest team le Colosseum best of the rest team kha ain khela 0-0 ania full time goal omlo mo nil chuan chumi hnuah chuan penalty in peta ai hne tok khop maya penalty a khan engza chiang an chakar chiang lawa mi pasari vel khan an petin ka hria pasari vela khan atopa khan goalkeeper goalkeeper veve nan peta chuan ain lo Colosseum lampang under 14 goalkeeper khan goal post kha apet pera chuan Aizawl best of the rest team kha penalty a final an lut ve ani final penalty semi final ve lut an nia in hne tok viau tura chuan kan ngaya amara chu Aizawl an khel ka en khan Aizawl best of the rest team hin champion kan ring deuh ngota tun bi ga hi chuan player an nei zia timeang Colosseum khan thaviawa tough viawa mar chu Aizawl khan mania 1-0 in an hne a chuan chumi hnuah chuan anin khel le a golom lovin penalty a tikhan an hne ve le ni ini Champhai kha like in tumkual kan ni ta chuan atira khan 3-0 in kan hne kan van ne a day 1 a khan chuan semi final a 1-1 in kain draw penalty a kan hne lo thung ta ni uyom du khop maya amara chu best of the rest team te hian hima ni an ron owa Aizawl an ron champion pui ngai kan ring deuh ngot ani sar chana le sar apuyate second half tal chu ron en cheu kan tumang aron pheyang helai hmuna hian chinga veng ania chinga veng atang hian kan thian ten choya min soma chuan khulai khuan umama te in esmal som tuang te in helai tanga kal thak khuan khulai tanga kal thak khuan ti tiang khulai khuan kala chuan helai pi adeu an in hi alang thei lo ni in pakhatian a lo hlia umama esmal som tuanga Mizo football legend mo
kan ti thina kha akhan East Bengal a khel lai khan inan sa raman leya khulai chinga ve khwan in beng berani an chung kwa in khulai khu Bethlehem veng thang field ania so lama eng so Rajiv Gandhi Stadium RG Stadium mual pui anti khani chuan so lai son var lian deuh lek so Bethlehem veng thang a Salvation biak in Salvation Army biak in khani chuan khu lai akwal deuh pup khu Presbyterian biak in Bethlehem veng thang biak in ania chuan field chaka khu lian deuh eng deuh pup khu lai mi khu alai tak mi khu Baptist Church of Mizoram Baptist biak in ani helai hi singaveng thang biak in Presbyterian biak in ani chuan tui thiang veng chu khulai khu tui thiang veng Presbyterian biak in ania chuan so lai son UPC biak in a oma Bethlehem veng a son chuan so lai a pheng deuh timang anawa son tui thiang veng pia chi a son Bethlehem veng thar nge ka hre chi alawa Presbyterian biak in a om bok ani chuan khilai khian tui thiang veng chak Presbyterian biak in a om ani chuan khilai khi AR ground lamual kan ti kha nia hi thim deuh rui to khi mo an chuak tran towa sipai ho kha eng ve deuh pup hlom mai Aizawl chinga venga tangin Rajiv Gandhi Stadium mual puya landan ani so